tlangval in fit le sek phiar em bablu chuan nula chelo le in khai thli zuar dimpi chu enin chelo ati viau maya dimpi zuna chuan oi ngalin hriat chian achak ma a mei thlir mek chu DRICK movie recap tluk zeta mu no mani ti chu hrathiamin dimpi chu a hmangai ngal ani bera fa te tholom semtu atan it vehle in bablu a hian a vei ngal ngut mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u dimpi u naw nu renu it chuan pasal nei donin dimpi te chung kwa po an boi viau maya renu hian a bial pa po ni lo pasala anei dona wang chuan hupur vehle in pa ber chuan a fanu chu ti lui na manga pasal nei tir atuma a fanu te chu an thu anga tir tum lovin adu thu sam mi pa pasala nei tir mai atum ba ka dimpi pa hi mi hau sale thil ti thei tak ania an khuwa chuan mi zaron le ron ni ve in sumlama an boi lo boka mitin chuan an sakei hliam hlau ani ber mai puchawdari chuan a fanu renu ichu mu in pasal nei tur chuan an mal soma renu chuan a hmangai lo mi pa chu nei harti vehle in a bialpa rakesa angai tu a ve renga apa thu at nil ngam lawa wang chuan apa thiam pa fa pa nen ani nei dona renu chuan hupur vehle in apa chu a hausia a mangai rakesa anei theina turani chuan rakesa nen tlan bo mai an ngai ti chu hrathiamin an tlan duhna pa ber chuan an fanu le abial pa an tlan bo ti chu lo hria in a thin rim viau maya anau te hna chuan renu i le rakesa chu zong tura thu pe ngalin an zong mulok thei bik lova pa ber chuan rakesa thlak chu enin rakesa thian te chuan renu i le rakesa omna an hriat ringin rakesa thian te chu thu zo fi ata man khom atum ta ani puchawdari anau te chuan rakesa thian te chu zongin an man zela rakesa omna chin chu zo tin karana le jitesa chu an hlap hrepa jitesa chuan engma kan hravelo rakesa chu bablu anen anin kom ngei bika bablu an a hriang tia tong chuakin bablu chu an zong le ngala bablu chu jima va mu in puchawdari anau te chuan man mai an tuma bablu chuan lo hlau lo hle in silai chuan an tina bablu chuan ama man tum tu te chu lo beile tin anin sual hrepa bablu chu in vor vak vakin a jacket po a mang thiam viau maya a fit ema wang chuan zuang sang thei hle in puchawdari anau te chu a soi hrepa bablu chu kutum nen an hne lowa wang chuan puchawdari anau te chuan man ruat tho in tlangwal fitful bablu chu ni khosrelovin an khong thluta ani bablu chu ron harin chawdari nau te chuan an lo hual khupa renu i le rakesa omna chin chu zotin bablu chuan engma a hriat lo thu in a changa puchawdari chuan i tong chu ma chu kan manang chetia hrilin a thian karan le jitesa an khungna chuan bablu chu an da lut ve ta ani bablu chu a thian te pani chuan lo thlamuan pui hle in rakesa omna chu an hrelo veka tlan chuadan tur chu ngai tu ngalin an zinga chuan mi pakhat kikia an ron da bel le a kikia chuan an man na chan engma a hriat lo thu soin bablu chuan dimpi chu angai tu chuaka a beng be thlau a char te kha ngai tu in a mu ruala a mangai ngal dimpi chu zon chuang nge atuma an thian ho chuan tlan chuadan tur ngai tu in zingkara tlan chu chu an tuma an mani veng tu ho muthil lai chuan tlan chuakin an film kurhlom viau maya bablu ate chu tlan chezelin rela chuan an tuma bablu chuan lukola chu beithutin akuk khrepa lukola rak thoma chuan midang lo harin bablu ate chu an tlan chele ngala
an tlan chiat na lama chuan bablua chuan dimpi kha mule in thlak muang mai in ading khong renga dimpi akalsan theilawa wang chuan a thian te chuan ngakin rela chuan an chuang man trepa nima sela bablua chu vakole in bablua la chuan thildang engma angai tu theilowa bablua awang chuan pu chawdari anaw te chuan man le in an pali chuan an phur hole ta ani bablua te thianau chu pu chawdari chuan hauhrapin in thiampa rakesa omna in soima chu ka chua lawang cheutia hrilin arajowa sekve deuh chuan jite sa chu aron beng thruaya bablua chuan lo chan nga lin arajowa chuan a khoi chun zom lova bablua te chu khungkhom le in bablua chuan dimpi chi chu angai tu a dimpi chu mule chakin dimpi hi pu chawdari fanu no pangzo kaniya a u tlambo awang chuan hreom ti ve hle in apa chu a theiang tokin a hnem ve thina rajowa hian ngai zong in nupuya tan a I thei viau maya dimpi ero chuan du lovin apa te chu eitur an pe a apa chuan rakesa chu an mu huna a soisak tur thu hrilin a u renui awanga a za thu chu an hrila meichia chuan pa te thu zoma pasal nei mai tur tia hrilin dimpi chuan college kal ala du thu an hrila pa ber chuan meichia te hi chuan ei rong bol thiam ula atok mai le khazir san vak po angai lo in pasal te mu sit nan in mang mai tia hrilin dimpi pa ngai dan hi a man lai viau maya dimpi pa hian mangai na ti vel enga ma angai lo ani ber mai dimpi le athrianu salu ichu in komin dimpi chuan college kala model ni adu thu chu an hrila atum ati ma a pasal nei chu adu lo thu soin salu hena chuan a u renu ichu an rela pate thu oya pasal nei ve mai om tia hrilin a u tlambo chan chu a hrethiam lo viau maya rakesa thian te chu bia in renu ile rakesa omna chu an zota bablua chuan engma an hriat big lo thuwa changin dimpi mel chu an mu thei big lova adul sexy takchi an mu theya wang chuan dimpi chu bablua pon a star kha ani ti a hre big lova dimpi chuan kalsanin a thianu nen chuan in anti final lama renu ile rakesa in biakna le khathon chu an mu chuaka dimpi chuan kapa in a mu ma in thukru vekang tia hrilin salu inen chuan an thian nga la lekha thon pakhat chu tukverat la chuakin papia khan alo chara dimpi te omna chu pan nga lin salu I chuan lekha ho chu akeng chuaka lukola chuan salu I chu chekin tang ho omna salu I chuan lekha ho chu apai luta papia chuan dimpi I chu dopin dimpi I chuan eng lekha ma an kol lo thu soin a u le rakesa in mangai na lekha thon chu athup sak ve ani bablu ta thianho chuan lekha chu charin an thiampa rakesa chu zei an ti viau maya dimpi chuan lekha kha tang hovin an muti hria in tang ho chu a benga alwata bablu chuan eng ti thimna room omna min hril lo chuan lekha hi ipa te kan peang tia vovin dimpi chuan in rem siam na chu anei puya bablu chuan dimpi chu hrechuak to in suang tu na rama chuan a cheng le a dimpi inen chuan ziah lamin an hlim viau maya bablu hian dimpi chu chai thluk nge atum ve bok zana niya rajowa chuan dimpi chu melthra ati thu soin nupuya nei atum thu chu an soya nimasela renui an mu phot lo chuan anei thelo ti chu in hrethiam ve in bablu chuan an tana building light chu ati thim veka lukola kha mule in bablu chuan a beng hrepa tlan chu atum lai chuan rajowa te vodka in lai chu mu in a in le te a chutia adu to ka a khiat nu chuan a phur to ka kai ve in dimpi chu an zonga salu imutui lai chu kai hartumin dimpi ang chuan angaya dimpi chuan bablu thom chu lo hria in aruma chuan a hruai luta bablu chu arui ema wang chuan in bol hartura hrilin bablu chu a buluk luka dimpi chuan in bol tirin
bablu apo sek dovin a imbol harve a dimpi chu adul moi taka pi zewin a beng be a thlirsak kha an pe a bablu chu tlan suak le lovin an tana hmuna chuan a kir le ta ani atu kania puchaw dari naw te chuan renu ile rakesa omna building chu hria in bablu ten en chuan vaman tumin an suaka building kot an thlen chuan zungin bablu chu atlan suak thuta a thiante omna building a chuan lutin renu ile rakesa chu a hmuwa anomna puchaw dari ten an hria thu hrilin bablu chuan tlan siat pui an tuma lukolate ho an ron thlen to wang chuan tukvera tangin room danga chuan an luta bablu chuan tlan siat puin basa chuan a chuan tira a thiante pahnih chu film khurtura cha in bablu zara an him theia lukola chuan bablu chu atlam bo thu soin a thiante chuan an benga bablu chu a mun ngaya lo omle to in dimpi wangin tlan siat a chak lo ani bermai salu chuan a thian dimpi chu fiamin bablu nen in ni ani motia zotin dimpi chuan ni okhoson lo ka unaw nu omna hriat ka duwa wangin ka bethamai mai alom tia changin bablu chu ngai zong angin ala en theilo ani bermai bablu te ho chu an hruai hole veka an tana room chu salu ile dimpi chu antifain dimpi chu abiruwa salu chu anu chuan karana chuan rakesa te i mu chuan isoi mai lova hei kan tang le phalom tia hawin bablu chuan thiante phatsan lo turti in an hrila an thu soi chu dimpi khan lo hrevekin lekha chu a hmuwa room atang chuan tlan chuak ngalin salu in hena chuan renui te omna bablu an hria thu chu an hrila an thu soi chu papi khan lo ngai thlave rengin tang ho chu an dopa dimpi po dopin dimpi chuan engma a hriat lo thu asoya bablu thiam pakhat chuan renui le rakesa chu delhi lama an tlan chiatia in puangin delhi lama chuan kal an tum le ta ani bablu chuan dimpi chu adu ema wangin a chai trana dimpi chuan ngai zong angala en theilovin bablu chuan a hmangai thu a hril mol mola dimpi chuan bablu ate ang tlangwal hoklak chu hmangai tumbik lovin bablu hian chai tluk atum bok renu ile rakesa po tlambo zelin bablu pon dimpi chu a chai ve zela a hmangai ema wang chuan beidon tumbik lovin dimpi chu a chai ve zela dimpi pon bablu chu ngai ventranin aning kara hmangai na piang tran ani bermai dimpi pa chuan renu chu zong zelin bablu chuan dimpi nena lekha pe in ta hian ming sign la kanin nei ani maitia hrilin danang thlapa in nei a theih thu chu an hrila dimpi pon bablu chu du tran ve to in apa chuan nei a phaldon chuang lo ti hra thiamin bablu chu ngai ven lo angin a om ani bermai puchaw dari chuan renui ang do mu in renui chuan a ven chu an ngala ven chu din tirin renui chu alo chuang lova a fanu chu a mu ruala ka lum mak a poisa to lo ani bermai puchaw dari chuan a fanu dimpi chu an bula a omlo ti hra chuakin bablu po chuan alo hra chuak ve a dimpi chu zonghal vatin misual za ve takho chuan pong sual tumin an lo beya bablu chuan zonghal charcharin dimpi tlero tla chu a hmuwa dimpi chu zong le in building ro san to a hian awa mu chuaka dimpi pong sual tum tu te chu soi sa hrepin in sual thiam tak ania dimpi pa te poron thlengin dimpi chuan a pa chu a ku ngal vata tlema dimpi an stratu ron trap ani bermai bablu chuan dimpi chu film khurtura havin pa ber chuan bablu chu lawm thu an hrila dimpi pon bablu chu lawm thu hril ve in a hmangai tran ve ta ani dimpi le bablu chu in kop chhovin dimpi pon a dream a puitlin trana an pahnih chuan hmangai na zin kong zo dunin dimpi pon bablu chu a hmangai tran viau maya an hmalam huna eng har sarna pom se beidon an tum lo ani bermai
dimpi paril ruha chuan zu introvin arui viau maya fanu nei chu hreom ti in bablu chuan fuih tum ma se pu chowdhury chuan ngai thadu lovin a fanu adu thin zia tho chu an hrila ka fanu awangin ka za omna abo veka ka hmu ani chuan ka kaplum hal dona lom tia hrilin a fanu chu a huwa ani ber mai bablu ale dimpi chu in komin dimpi chuan ka ukha kadem thrina ni masela kadem tolo mitin hian zalen taka mangai na kan nei hi athiang alom tia hrilin bablu chu a mangai thu an hrila pu chowdhury chuan a fanu basa a chuang lai chu hmu in a zui ngal vata basu zelin traffic jama an din lai chuan a pha a pu chowdhury chuan rakes chu kuthlakin bablu chuan lo chan an tuma papi chuan in rolo tura hrilin renu in nena chuan kan ngai dam idu chuan rakes hian min rubo ti in police nena thenla ani lo chuan kan ngai dam theilawang cheti in an hrila renu i chuan rakes a tran tleta wangin pa ber thuang chuan mi mulaya ka hlum an tuma renu i ka hluma an chung ko za omna nei let chu tumin renu i chuan khongai min kap su karai me ka sinti in an hrila renu i arai ta ka chuan kap hlum lovin an tui thlara an kalsan ta ani pu chowdhury chuan bablu chu ngai dam dilin min puina kan lome o ka fanu dimpi pasal neina i local vedon ye tia somin dimpi nen anin kar chu a hralova a fanu dimpi chu rajo nen in ngai zona po om lovin in nei tir atum le ta ani dimpi chu a hlim lo viau maya a mangai bablu kalsana a mangai lo pasala nei chu ngai ngam lovin apa a hnial ngam lova a renu in a mangai atlam bo pui kha thathiam tharin a rilru chuan bablu chi a to a mitha bablu chu mu in bablu pon dimpi chu angai tu ave renga a mangai ema wang chuan ruk chu ave mai tumin dimpi ta khua chu an thian hovin an pana dimpi chuan a thian nu salu in hena chuan bablu a mangai thu hrilin midang anei tur chu a hupur zia thu an soya apa chuan a thu soilo hrevekin a fanu dimpi wang chuan a mul phole mayang ti a hlau viau maya a fanu chu ven him atum ve bok dimpi pasal nei ni in pa ber chuan a fanu chu a bole mayang ti hlavin bablu chu a zong hala a hmu lo awang chuan a fanu chu en thla in bablu a ron thleng chu a fanu chuan a lo hmu hala pa ber chuan bablu chu kai hrangin a fanu in pasal anei felma chu ompui antuma bablu chu thutpui tlatin bablu chuan pu chowdhury a rilru chu a hrethiam bok pu chowdhury chu in thlak tura an ron kowa wangin akal sona bablu chuan dimpi chu mu in tlan bo mai antuma dimpi chuan i tel lovin ka om thei to lowang tia hrilin bablu chuan tlan bo le chu thra ka ti lo ipa hne na kanin ka hrilla ti chuan an thu angin kan om don ye ti in an hrilla dimpi chuan apa mu in bablu nen anin kar chu an hrilla pa ber chuan eng thu ma lo pom lovin bablu chu anin chu asan tu rin an hrila bablu chuan i fanu hi ka hmangaya ani pon min hmangai ni masela apa ini wangin ke a in atana thatur i hrezo kang ni masela kanin hmangai na hi engtikama atop ngai lovang tia hrilin bablu chuan a hosana rajowa khan ron zuin bablu chu soisaka tha ngal mai antuma bablu chu beironin bablu chuan in sual alo thiam veu maya rajowa te chu soisa hrepin hoa tumlai chuan dimpi pa chuan lo hmu in a fanu chu nupuya tana pek tur thu hrilin a rilru chu a thlaka kan sa omna a in mangai na apoi mo zok tia soin mangai na awangin pu chowdhury rilru adang lamta ani